lalpa le lalfa pa upa ber lalpa fa bik wan te chu an lo langa lalpa chuan afapa wana kianga chuan afapa pathum te zinga angai nat ber le adu sak ber ani thote anu po kha an maloka kut ro pui an man tur chrysanthemum festival lai vela a ombo laya lo boral ani thote chu uluk takin ashila chu vele wan chuan apa hne na chuan lallukhum chu ro chun adu lo thute thiam thil engma anei lo wangin lalberni na chu phuwa ain shat lo thute lallukhum khum tur chuan ama ni lo afapadang pani te zinga adu zok zok chu thlang zok turin angena lalpa ero afapangai nat ber thusoya wang chuan alom lem lo hle chumi nu chuan lalfapa wan chu kalsonin apindan lama chuan aluta chuta chuan a bialnu chani part 1 lama ron langzuai lalchung ko doctor fanu ngei mai chuan phur fashion hian alo ngak reng to mai an pani chuan indu ton mel takin an hanin chai dun vela chumi omzia chu helalpa fabi khian anushon lalnu nena in ngai zong reng chung si in arukin bialnu dang alo nei ru reng tho ti na ni chan chuan wan kianga chuan festival zo nuwa an pahnia an omdun theinan lalpa kianga chuan lal in pon lama chwa chu dil le turin anora part 1 lama do kan lian zetan kil chuma wanan lalin hung chung pon lama chwa ve adil chan po kha aru ka bialnu chan ne na an omdun theina na dil aloni ani mel ta hlebok chan chuan soizom le in lal in chu an chwa san dun thei ani phot chuan tu man an chen shan thei to arin lo thu soi zui le a chani thu soi te chu wan po chuan dikti mel takin uluk takin en ngai en ngur pa chuan alo ngai thla a ma sele thil poya thleng don ta wan le chan omdun thu chu tu emo in lalnu an lo vasha tir tlat mai chu vele rang takin lalnu po chu thinrim tak hian corridor pheya chuan apen phei hlokloka wana pindan lam chu apan me kani pindana anlu ma chuan warning chete pek masak photan ni a thoman sha ta ka chuan in chung lama tom dun mek wan le chan te po chu an lo in sa seng duna wan chuan abial nu chan chu parda phena abiruk tir ta a ani po chu alawin siam chazui sot sota pindan chunga chuan lalnu chu ron pen lutin thuthenga chuan rem thlep thlopa chut mun remin a chuta thinrim takle okisang taka au chungin meichhia chu ron chuak turin thu apeta chek maile chia lo pakhat ve mai ani awang chuan lalnu thu pek chu nial thei hek lo le abi rukna ta chu ron chuakin lalnu ma a chuan aron tlubok khup ta thlopa a omna tur mun lova a om man le lalfapa alo chai vel man chu ane bera lal ina changa no chwa tur ani bok thu lalnu chuan ashil zuya wan chu ron ching chi vele in ngaidam sham turin angin saka amo zong lak vek ain huam thote chen chuan abial nu chan tan chuan abial nu vek anushon chu angin saktamai lalnu chuan ti wak ngai na shetalo pon lama tlan chuakin ahnunga ron zui tu achia hlote po chu kalson vek turati in ama chau chuan huna manga a mel le achezia chang chuan athil mole sha te chuan an chong hle ti asha theibok ti chuan pindan lama chuan angai te bokin a hnangai chrysanthemum pangpar lem chu alo thui par le miala a pindan chunga chuan me che pakhat spy ni om tak adum veka in thuam chu aron lut zala chuta chunu chuan lalnu kianga chuan adam doi in tura black fungus tel ani chin thute chuwang chuan zoya adam lo zwal zel tur thule ashiat na thlenga a hlo don thute chu ashil tamaya lalnu in athil shilawanga longmana na tlereu moi tak pek atumpo chu ladu lovin lalpa ahwat em wanga chung thu te chu shil ani thule lalpa laka phubala thei om chun chu ama lalnu chi ani thu te chu shilin a chwa san zuya lalnu po in a hnangai chu chan le antum takna a ma se athina urin aril ru ana hle aniang a chui ta sok mai lelama lalnu hnena thucha poimo takron shil tu la chu pindan pon lama wan le sipai te chuan hualin anlo man vele thunga lalpa hnena an shuai zui bok
a mai tuam na an han hli sak nu chuan lal chung ko doctor nupui ngei mai ani ti chu hriat anita chu vele lalpa chuan pindan chunga om ho zong zong te chu chhuah san vek turin thu a pezuya afapa wana kianga chuan chu thil thleng chu khoya ma soi chuak zui mi alo turin a cha boka chumi hnu chuan lalpa churon tho chuakin chu nu chu ambianga khoi sak an tum nguta ma se aban alo vai thlak sak rang kher mai lalpa le he nu te hian in zomna enge motak an lo nei to chin nge ti chu an che zia le hoi hera tang chuan a sha theibok mei chia chuan lalpa maya tak chuan beng zui sokin chulai muna aron kal chan chu afapa mo adu wang chau ani thule ro rel na dik tak adu thu ashila chu thil thlen hu chuan lalpa le a doctor te chu an lo lang le lalpa chuan an doctor pa chu governor a kai san tir to bok doctor pa chuan shilrule su su in lalnuram muldam doi in tur chu thlani ei vel an siam lok to thu shila chumi hnu chuan anupui le afanu te nen lal in chu an chhuah santani lalnu le afapa jai te an lo lang vele lalnu chuan afapa kianga chuan kum som vel lai alo in to chin adam doi chu ni enge mutiliam ta vela chang khan adang lam tak thu te adang lam na chan po chu in tura chuan tur bek fungus antel chin ti asia chhuah tak thu te chu ashila apa in anu dam doi in le in lo ave zia po ataka shetu ve thawani awang chuan chung thil phena om chu apa ani ti shil chop angai haulo lalnu chuan thudik tak chu chrysanthemum festival nuwa achian to tur thu le chumi nu chuan lalnu pui masa anga athi ve nge to tur thu te chu chu lal ber du dan ani thu te chu soya asoi zo ma chuan jai chu lal ber ni tura adu thu soi le a ma se jai chuan engthil po thleng ma sela engtikong ma a apa do zonga a om theilo thu in alo chang thung chu vele lalnu chuan afa pamu lai nge chuan adam doi tur tel nge mai chu a in le don ta jai chuan danan tum zet na a ma se lalnu chuan a in ta tho thawani chutia anu in shereng chunga tura in lai thlir chu she om ati ema wangin jai chuan anu chu thu tiamin achan pui tur thu asoya khadam doilem damlo na doi ni jok chu a in angai to lo tur thu ashil zuya lalfa pa upa ber wan chu ama mutura akawa wangin wan po chu lalnu mutur chuan aron kala lalnu chuan ceremony tan korfwal thar a oma chrysanthemum lem chuang asiam sak thule in venan amamo tur thu ashila wan chuan rang takalak sakin enge a phena ti atum azot wata ma selal nu chuan a chang lo wan chuan a hak du bik lo thu soin an pahni chuan an lo ti photo chin dan angin anin khero lai le don ta ma sian kal thui ma chuan lalnu khamlo mel takpo chu za zolovin wan chuan a chwa san ta daya chuta abial nu chan chu ba mu in anom du na wan chuan chan hena chuan engwanga anu chu lal in chunga ron lut nge ani ti te zota chan chuan changlem lovin lalnu in chrysanthemum embroidery sangtel te me umai sipai ho nena sem tura a order thu chu a soidaya chu vele wan chu lal in lam panin rang takin atlan chuak le ngal a chan chu lalnu khosazia te shepa wang chuan thil chalo engi motak a thleng dona shiat na anei tlatani a hnung lama chuan a bial nu chan chuan alo zui ve bok lal chung ko doctor lalin governora akai santir tak le anupui te chu anron lang vele a doctor chuan anupui nena chuan alaka zeb na ya asha thule athil zeb te chu shil turin alauti ve meka chuti lai mek chuan assassin rual chu khoi change moa lo chuakin in chung om te chu anron be ta chiam maya doctor chuan thata ma se nupuyero wani thlak taka dam chuak loin chu munata chu ain sa seng thei thung lal in lam alo lang le wan chuan lalnu kianga chuan engtika nge chet lak atum ti azota lalnu chuan festival laya a che tur thu in alo changa wan chu namen lowachi ain chung helna chhuah chan nia ain shia ta wang chuan
mo a phur tur thu soin ama nun na chulak tumin chem chuan a invit zui tamai ma se a thilo hlo lalnu kianga chuan a thil tumte chu tilo tling lo sham turin alangen molmola ma se lalnu chuan ati nge yangai tho changin lalpa ron thlen ve ma in pindan chu chwa santa lalpa po chu ron lang chhun zom vele in a fa padam lo nat na khuma mu mek wana kianga chuan anu shon lalnu ne na an thuruk zong zong anin lai chin dan le an lo kho sak to dan zong zong te chu a shiat ruk vek thu a soi chuak le ta chek chek mai le ma se lalpa tan chuan wan hi a fa parang ka chak ani miaw wangin chung thil thlen chana po chuan diklo na le thiam lo na zong zong chu lalnu chu bur bunin engkima amo phur tu le dem ngai zok ani thu chu a soi ta then mai le hun rei to takachanga anlo urlok to festival mangtur chuan anron kal khom hloma lalpa le afapa pathum te po an kim hle wane ro adam lo wangin chera a thu thunga lalnu ero atlai chiawa jai chu som turina wakala anthil ti tura wang chuan azamin abuai hle ti sha takmain thlan film chuan alo bual zoi zoya alawin siam deuh sok sok to jaya kianga chuan engkim pe ani to thualo shila chumi nu chuan lalpa nen chuan an vain muta a ceremony chu chan ani don ta chuti lai mek chuan wana bial nu chan po chuan lal in chu aron thleng ve chi a ma se thui po akal ma in assassin ho chuan lo be thutin atal buai teu hle nge nge ma se nu chuan lo chan thua in chulai hmuna chang chuan an tlan chhedun ta a chan chuan thil om zia chu a she thiam lo hle a anu chuan lalpa in an chung ko a tha mang vek adu thua shil po chuan angai na ala she thiam chuang lo le lama lalin chung lama chuan lalnu le lalpa ma a mi pa pakhathi ron ching chi in lal chung ko doctor chung ko te pon lama an om thua ron soya lalnu chuan chhana lo pe in ron lu tir turin a shil zuya annu fa chuan anon pen luta lalpa chuan om ngai na reng a shetalo midang haula chuan mak an lo tina chamai si ti chuan le lalpa thuruk chu hailani na om chhota zoi zoi mai chu nu an ma ding mek chu tu dang ni lovin lal nu pui masa lal fa pa upa ber wana nu nge yani om zia taka chuan in ngai zonga voi tam lo chi swal dun to wan le chan te chu u naw an lo ni reng ti na ni chu thu chuan wan chu a chong hle a ayana sale zwal zokin chan chu a chong ani om ngai na reng a shelo na sataka aw chiamin pon lama chuan atlan chuaka ma se pon lama chuan sipai te chuan anu nen an lo ti hlum mak ti chuan le sipai rual thahnem tak rangka chakronga in thuam an oma crescent thamam embroidery tar te chuan lal in lam chu anon pan tamup mup mai lal fapa jai ngei mai chu ahmatong tu le an ho tu a chuan achang bokani lalin chung lama chuan lalnu chuan akor chung hak lai chula thla in crescent thamam lem chuan na chu a in bel zui ve boka chuti lai tak chuan chi son theilo dam lo mek wana chuan avoi ni nan chemte mor zoom ama chon le ta ma se tu na mi ero ama le ama a ain vi na ni to lovin lal fapa te zinga apang ber yuwa vi na ani thung a unaw pa avi rual chuan yu chuan anu chunga alom lo thule wan nen anin kara thil thleng zong zong te po ashiat vek thu te jai ne na an thil tum dan zong zong te po ashiat fai vek bok thu asoile tamai lal ber ni na lal lukhum chu adu thu soina aw twar twara chumi rual chuan apa thatur chuan sipai te chu anron lang zuya ma sele chetan lak ma chuan ninja ho chu ron in larin yu le akit te ho chu anon tuk zalta top top mai yu ati ngai na shelo chuan ka thi le thi ti ni om takin apa chu tha tumin avatlan chil tangota ma se athat lo chiang kher mai lalpa zok chuan alo soi salum chakani chumi nu chuan lalpa chu afapangai nat le do sak em adik lo na nge a po thiam lo achan tir ve phal lo le ai o nge tura adu wana ruang bula chuan vakal nain arwang chu lung chetak mai hian awacha ta chiam maya pon lama chuan sipai rual pani lalpa sipai te le jai sipai te chu anlo in do ve mek boka
ma se jai sipai te chu lalin hung chung an thlen ma che in an lo lam buna che thei tameu lo wasiamin a ai thui an kal thei to der lo a chan chu an pholian tak mang chuan kong an lo dang phui tlata jai sipai te tan chuan ton tlang thei an nilawa an lon chil don la in an lo ti hlum zel si ani na taka chuan an tang ane ber tama zok anin tam hlei bok nen ti vak ngai na omlo jai li apol te chu an tlom ani ta der mai jai ero in thei to pin sipai damaloi anei to lo chungin an mel ma lal sipai te chu atop thlengin abe chok choka jai chuan lal in kot lama anu le apa lal nu le lal pa te ding chu awa mu theita lal pa chuan wanan lal nu ne na an thil tum engkim a shil vek thu te chu soin lal nu in a ngonga or mek christian thamam pang para che scarf our light chu apo thak sak zui lal nu le lal fa pa jai te chuan ne na an chang zo talo an sipai ti hola chu an thi zo vek to a an ruang te la chu nu ma eng ma omlo ang mai hian 10-5 vek ani a an thi sen te chu lei manga chilin a chunga chuan christian thamam pang par an da khat le vek bokani do sana chuan lalpa chu a thule talur mai le lal nu le jai te po chu muang changa ronkal nai ve in an ron thu ve a lalpa chuan a fapa jai kianga chuan ceremony zoa chuan lal lukhum chu pek atum thu chilin atir lama alo soito pek ani lo thil chu tharum manga neitum lo turin atile a lalpa chuan lal lukhum khum adu wangor ngora chutianga alaka helna chok chuak chu ani aringani ma se jai chuan lo chang thuain chutianga om chan chu lal lukhum adu wanglam ni lovin anu tana ti ani jok thu soya christian thamam festival po chu engma thlenglo ang maya man chun zom zel ni in van sang lama te po chuan an kap chuak moi chai chai hle thomai ti chuan lal nu in chin damdoi bok chu anon choi chuak le ta lalpa chuan a fapa jai hne na chuan a phat sanawang le a dan te shepa wanga shemna chu a shi om thei ang bera ti hlum ani thu soya ma se chu shemna ata chu a zalen du ani chuan a kut nge ya anu chu damdoi in tir turin ati zui anu tur in lai mu sheom ati em wangin a she em apa kal zongina om pha hialani a tuna anu nge chu a kut nge ya tur in tir turati ani le ta a in tir lawani chuan sheom taka ti hlum ani don zui engtin nge ti ta kangle jai chuan anu chu in thiam lo mel take enin kanu kati pal ka hlo chamani ti in abula dingun nam pai chula in ama nun na nge chu ala ta thut mai jai thi sen chu damdoi tur tela chuan aper lut zoya lalnu chuan thian rim takin damdoi chu do kana chuan a the bo zuita ma se maktak main chulai mun damdoi tuin azutlak na chin chu akang sorzui huam bok a zia chu lalpa in afapa hne na anu in tir tura ati kha tur tel satlia mai poni tolovin acid zo kaloni ole khati zong kha cars of the golden flower zang yang mi zia le direct kumsang ni parukumati chwa tunchuma tana kan khai khom the chin chu aloni ta der mai atop nan lem chan mani se heng thil zong zong thlen chan hi han chui de don taila abul bera chuan lel nu le fashion te lawin chu e kha wang khani inalang lawin ngai zong kher kher lo sela chuan lal hian lal nu hi tur apelawanga lal nu in jai puina amamo lo bokanga lal fapano pang berin thin rim na tur anei lo bokang poi tur ber chu wan le chan te chu u naw ni reng chung si in anlain kop cheu thok don ti nani ole engpo ni se video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang ngai nom le bengwar thak zok nen kan lo kir le thuaenga chumi ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te kha in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ole